ngai thatu te chibai vek ole tun chuma chuan London khopuya twal thana makle rap thak takha I han en haudon tiang he twal thana hi rin phak bak thil ni in tu ma in athengang ti reng an shebik lawa kan case clear ho tur alini godin hoi case a hian thilmak tak tak thlengin a pasal Ricardo Godin hoan achunga diklau taka a hleihlen ate chuan anun ati che phle a atopa phei chuan thina a thlen ta hial mai ole tun chuma kan case clear ho le tur hian England rama min shoi ve don thunga amai ro chu chimlam I han hoi phot don tiang Brazil ram hi amoin khwanu mal somna adong hnim hle ati thei ome Amazon ngo puilian tak chan ve chu aram china che omin thingkung lian tak tak tile hnim shing moi tak te chuan abo shing chuk maya aleilung moina chuan fak a hlona sain ami cheng tela chu an filba ka pon lami telaka an tlang nil hle a tin khovel mun sang sang atang hian mi engemaw zat Brazil a chuan an kut pui mang torin an zuk zin thena chumei ba ka tuipui kam moi le nuam tak tak te chuan khwal zin a hip ne hle bok ti chuan Belo Horizon khopuya hian tunchuma kan bi chian ho tor no pa te hi chengin kumsang kha zakwa somsari pakwa khan alini mande se hi apianga au ti polizinga seilianin an chung kwa ero an re thei ve hle a chuwang chuan alini chuan kumno pangte ani lai tangin anu puin in lama a thei ang alo ti ve thin chuti lain apa po na a thore ngain a tholo changin zu aroi le mai zel boka arui chang chuan anu pui chu klapa ti hroin an fa te chu an mani om tura kalsanin anda topa chuwang chuan alini chuan an unau zinga au pa ber ani na anga anu ai chu lo ovelo blopin zu ina a chen chil chung kwa ani awang chuan anaw ti ven himna chu akuta anda top mai zel ani kumsang ni pakhat aloin her chwale meu chuan alini po chu kumsom ni pahni alo ni ve ta dera nula hleiling tak ni in an chung godom ka nan thomno zorna dora thokin heta a thola hian Ricardo Godin honen anin tongta a chuti lai chuan Ricardo chu kumsom ni palimi ni in ani po alini thona dora tho chuan delivery boy atangin a thok ve boka chuta kumhni vel an thok don tia chuan anin nai sotin an na tho zo anin mu fo thin chumi no kumsang ni pathum atang phei chuan in ngai zong tan ta tak takin alini chu chung ko boy pui ngai taka changa ron seilian ni ma se Ricardo ne na chung ko nuam tak din be se tlatin an mahun po eng hle in a sheboka ti chuan nun dang lam deuh an do na awanga Brazil ram chhuasanin an mahun thlir chung zelin omna tur an zong ta a heta hian wani thlak takin Ricardo chuan an thla te atanga Italian mi le sa ani awangin Italian passport asiam theita hlau mai chumi passport chuan European Union chunga ram om zong zong deuh thowa zin theina nei tirin annu pa chuan England ram lam an on deuh bera abikin London khopui veng thing thotaka on ve chu an chak ema wangin Ricardo chuan a hmil hria te kal tlanga Elinita na passport lem asiam saknuwa London a chuan an pem tange nge ani thlainge muzat aliam hnu chuan London khopui nun phung chu po ve tanin an pe machanga rei vaklawa Elini chuan hotel a na mungal hlau maya chu hotel chu Central London a om ani awang chuan alun thei em ema chu mai ni lovin angil nei na le mi alo don son thiam em awangin Elini chuan a hna chu atlinin khovel mun sang sang atanga local mi khwal te chu alo lom thiam vel vek maya he mai ba ka ama puin a hna chu nuam ati ve hle bok heta na a tho atang hian vanesainen intongin ani po chu Brazil mi tho ani ve awangin reilote Elini nen chuan anin kom ngai ngal hle a thian satle mai ni lovin Elini chuan a unaw nu angin a en hiala ti chuan kumli alo ral le mi chuan Elini te no pa chu London khopuya chuan an tlatlum ve so thle a heti lai hian Elini chuan ngai dan thadeu nein London mi le sa anga ain ngai ve to awang chuan sumdo na chan turin ain jing tok to bok nen thil hote atanga tanin a pasal le vanesai puina mang chuan Brazilian cake siamin asum dong ve chanta a vane thak takin an umna hmun le an chhevela chuan cake siam chu a hlotlin puin ma po an son zong zong tamaya hetia an sum dona an chana changa reilote a hian an fom hasaber tur ron piang ve in Elini chu hlimna na men lavin akhat ani ber amai ro chu an tan thil engkim chu akal tluang vek emo ti mai tur ani lain van doi thak takin an fapa chu hrisel lo taka ron piangin
natna neu nein an boipui na sat hle a chu mai ba ka diklo taka Londona pm ani awangin an nu le zela boina an topal elini chuan a hlau bok si nen an fapa en koltor chuan Brazil rama kumsang ni pariat khan an chungkwa chu an le ta hria chuta chuan hun rei ompo an tum em lo lain an om rei ta phian mai an chung chuan elini chuan fa pahni hring le manin an chungkwa po an thanglian ve zela Rizal na chale mal som na dang an dong na sain elini tan po anuna alim lai ber ani hial ome afati chu ammangain afati ta na nu thatak ni chu nuam ati ba ka antan engpo ti huam hial ani chuti rwal chuan elini chuan afati ammangai na chu apasal chuan atom pui emoti in alo ngai char chara amai ro chu apasal Ricardo rilro ero thildangin alwa khat tatlat mai hetia Brazila annet le no hian anon chu chokboi ta vekin drugs ngol avechan aloni a chu chuan anupui nen anin kar ati ngin na satba ka are deuh nu a phei chuan anupui chu mudit theito lavin anupui bula aom dan chu ain thlak ta hlok maya chu mai ni lavin anupui le fanau te chu ammangai velo emoti mai turin angai sak ngai mia lawa hei wang hian elini chu apasal mi ze in thlak danglam na salutuk chuan atimang angin achunga thil thalo alo thlen a hlau the hle a amai ro chu thil om dan chuan thatlam reng pan theilavin azo so emoti mai tur hian Ricardo chuan kut thlak te aching ta fo maya he mai ba ka ati du da in haute te athin arim renga atopa phei chuan rin ange in anin chen ta hial mai amai ro chu reilaute elini chuan Ricardo chu alom lut le tamaya ma se hetia alom lu ma hian apasal chu anun hlui kalsana bultan thaturin ain tiam tir phot thung amai ro chu chutiang reng Ricardo nuna chuan athleng talo angai te bokin Ricardo chuan anupui chu atidu da in mangai na chete ma amu reng lawa chuti lain elini chuan do thei taka tor sham shamin apasal akalsan chuan afati achan don si chumi sherang chung chuan afati tan chau apasal swal zet bula chuan omzel chu arem tilia mase Londona letle adu tho sei thongin kumsang ni som pali khan England rama chuan kirle in kumruk nuwa London khopuya chuan an cheng zui le ta ani heta hian na tho to rem chang atam zok bai seina awangin Londona an pem le kha ani a amai ro chu eleni chuan na mu a har sato in apasal Ricardo phei chuan na azon that pei lo ba ka angai te bokin dak chu latiring in anupui chu alati du da fowa hei wang hian Londona an let le ta chu eleni be seyang ani reng lo mai chuti lain Londona an thian ti ero an ron let le chu an lo lomin a unau nu ang hiala a en a thian vanisai le apasal chuan an ina chenchil turin an lo soma an nu pa in eizon na mumal an nei ma chu an ina omri phalsak nge in kumthum an om ho chung chuan thil om dan po in thatlam apan vezela tin Ricardo po ajak sti ban santuma theitop chhawe in an fati po chu an ron selian chhozela an nu pa chuan an theitop chua na te thokve in an fati tan theitop an chua heti lai hian vanisai le apasal te nen chuan in khata la cheng za ma se a phena Ricardo chuan elini chu kut ala thak rengti an omna te chuan an hriat pui ve ho lo thunga amai ro chu kumsang ni som pariat khan zan kha chu Ricardo mi zedik tak chu an hrive tatlat mai chumi tum chuan zanreya elini te thom sitting room atanga ron chuak chu hrihlolin an watlan phei ngala chuta chuan elini chu sofa phena chuan aloding khorna sa in ale lama Ricardo chu thinjim ti hriat takhian aloding kurmaya chuta thilom dan chu an han zota a elini chuan inti thiam lona apasal nen an nei thosain thokle khata apasal chuan ronbo thutin arek zui ta ngal maya ma se thele thelawa atal chwa thu asoita a chuti lai chuan elini chu hlona in akhati ashiatin amang angmel po hai rual lo ani ti chuan hun inge mochen aliam le hnuwa po Ricardo chu drugs ban santomin in enkol hmunate kalma se elini chunga ala chuan fo maya elini in chen emo kalsan emo rothlek se namian lawa thinjim ngalin kuthak achun zom chin boka hei wang hian elini chuan tor theito hlovin Ricardo bula chuan athlamong theito meu lawa achunga a hleilen na chu tok to hle sia in chen hlen chu adu tak zet ani ber amai ro chu engti khuna nge in chen chu aro tangti ase box si lo
chu mai baka afa ti chan chu a huam mi bok sei lo nen aril ru aboi thei hle a ti chuan Eleni chuan ro man se min rem chang ma sabira Ricardo chu then tumin chumi ma chu cheltaka torshi atumta ani kumsang ni sompalia UK an let khan Ricardo chuan construction lam sumdo na chete siam ve a amai ro chu sumdon lam athiam lo ema wang chuan Eleni chu poisa lut le chuak vel en fia tu atangin alo pui ve thin boka ma se chumi chau chu an chung ko sum hmu na om chhuni thongin Ricardo chuan sum lam ka inoi a hriat lo ema wang chuan an sum lak lo za chu tlem ria wa hria in a hlok na tel sum tling khom atang chuan pawn sing thum sang sari zet bowin a hriat atlat maya chumi a hriat chhaw vele chuan Eleni chhaw chhal tura kal ngalin a poisa ruwa tlan bo pui tuma apu ta mia mai chu mai baka aril ruwa Eleni chu thiam lo sa ani to reng nen pu chia chu atum ber ani a ma se Eleni chuan engma apasala ka tang chuan aromia lo thung Ricardo an athil chu ta ti swal ani wang mai alo ni si a mai ro chu a thin rim na chuan digna zon a hnekin anu pui chu ai ngama ma in amo pu faida vek maya chu ta tang se chuan thil engkim chu diklo chhotan telin Eleni chuan injem taka then adu lai chuan Ricardo ero in olsam taka kaltir mai atum haulawa adu du dana anupui omtir chu nuamatin ingtika emo kalsan atum ti ashiverenga atira phei chuan Eleni chu inthik tir tumin kopui dangte nei sanin Eleni po chu a kopui thar chu nupuya nei adu thote a shilvela hei hi Ricardo chuan ariru in anupui chuan kalsan lautora angin arin wang ani pakhata amai ro chu chuti lolam dei chuan thil akal ta thung chu thu chu a shilvele Eleni chuan in chen ngal wat adu thu soin a kopui thar ne na hlim taka cheng turin ati zok ta dai mai ani ti chuan annu pakar boina chu kumsang ni sompariat khan a vor top thleng tange in anwa omna vani saile apasal Henry kate ero chol manga Brazil anjin lai ani a ina chuan Eleni ti nu pa chau chu omin nileng in Ricardo chuan tongkam moi lo tak anu puilaka achak chuak waka chu mai baka kalsan atum chungchang a chuan vaubokin Eleni chuan apasal chu a hlau to tak zet ani ber hei wang hian darkar somni pali chung zet ruma in khung boin a fati chu a pek theinan a thian nai vai te chu awakol top zela chuti erwal chuan anin kar chu cheto hle ma se Ricardo ero in anu pui chu kaltir phalbik lavin achunga thuneina anei the chu nuamati ema wang hian kalbotir mai atum haulawa amai ro chu Ricardo chuan engtiklai puin anupui chuan anfati shwain Brazil a le dei theiti a sheveran si chu wang chuan anupui hmu lai nge in Eleni le anfati passport chu pothliar sak me in chosan thu a soichang te chuan Ricardo chuan anupui chu wawin home office ne na a thelu tur thu a shilfo boka a chan po Eleni chu dan kala ramdanga lut ani wangkha ani ber ma se Eleni po Ricardo vona chuan ti hlau zo to bik lavin kumsang ni somparia December ni somni pasaria police station akalin ama nunna le afa te himna ader thon thu awa report angenge a heta hian wan e thlak takin police chuan anlo ngai thutak saklo mai police chuan mun him lampan puin Ricardo sha thelon tur ina an omkir ta deya hemi in hi police ven himna hnoya omreng ani nge ye chuan Eleni thian nai zol te chuan WhatsApp group te siamin Eleni an chan pui theina tura po anin hom ve hlom hle a chu Eleni nuna a hun poimo ber te singami ani ome Ricardo tilona nun chu a thlamwan thlaka ti in nun bulchan chata afa te po chu chata ka en kol chun zom atum ber ani boka amai ro chu a hriat mi alavin Ricardo chon ro manna alo siam mek thung se khatia anin chen nu khan Eleni chuan anin hluya thil alo thei hnul nuala chungzinga chuan Eleni sim card hlui alo tel ve pal hlau mai chu Ricardo chuan lo chhar ngein a phone a chuan a thun ta a chuta tang chuan Eleni message le email zongzong te chu mu thei ta vekin chumi pia lama chuan Eleni ta na WhatsApp group an siam po chu alo mu ve thei ta reng maya tu ma hriat lawa Eleni omdan zongzong chu she thein athil tumte le akalna tor vel te baka ariru om zongzong chu a message atang chuan alo she thei ta vek maya amai ro chu apui ta ber chu engtik lai poa Eleni omna a shengal cha thei chu ani ome chuta chuan iPhone a
Find My iPhone ti mang chuan Eleni omna chu chui char thein a omna hmun le hun de thleng chuan a hra thei tamaya heta tang hian Eleni chu olsam taka kaltir mai atum ta holo ti achiang ta hle ani heti lain thamwang taka oma a in shat lai chuan Eleni chu Ricardo chuan lo en thlain an omna thleng alo zui to nge a chu mai ni lovin an omna a shat no phei chuan voi ni zet du rok an ina chuan tum to bokin man po atok hial nge a ma se chutial orok atum thina wang chuan Child Protective Service te chuan afa te chu reilo te chung bak mo phal sak talovin chu po police ven him hnoya chu a mu thei ta thunga hei wang hian Ricardo chuan Eleni chunga athune na chu atham ral takngel do na sia in a thinrim so sawlu tok chuan ril rufim a putir thei lo nen Eleni chu vona lekha athon le ta chara chuta a vona te chu a hlom sotin anun na hial laka te a vota maya chu a thiantin an lo sia chuan Eleni chu police ne na thlen turin an shila mase ani chuan boina chu chhuale adu to lo awangin a shil talawa heta hian Ricardo chu ain beng dayanga reilote a thei le mai a be se wang aloni tin Eleni chuan adin hmun hla omzia chu shewering ma se afati hmulai chuan Ricardo chuan engma ati du aring lawa chuwang chuan afati bula a om chung chu a chunga engma thlen lo ring ve nget latin afanu kumthum mi lek chu akalna piang a hruai ve zela dora akal emo ahna akal emo po a hruai ve zelin afa upati patni ero an omna tanga hlave dewa school an kal thonga ni tin afati lamdur chuan kalze in chuta po chuan afanu chu a hruai tel ve zia thin ani ma se heta an hring nun zin konga nge hian Ricardo thin urna vortop chu a in leibodon ti reng an shelo kumsa ni som pakwa February ni riat ani a thlasik ni in UK a chuan khwa avotle maya ruwa tlem atlabok nen boruak chu avot ema tukdang angbokin Eleni chu jingkara thovin afati chu school culture ani awangin akai tho sok soka tuk thwan di siamin ain siam pui boka chumi hnuwa Central Londona bus chang le in aron thlen vele afati chu lo puin epsoma an school omna thleng a chuan puya chuta anwa thlen chuan afati chu bye bye chungin school bana aron lam le tur thu a shel molmola chuti meklai chuan school atanga hlovak lawa Ricardo po anna thokle turin ain siam chan le a amai ro chu hemini hian man ro chong pakhat aking tiltlat mai chumi tok chuan mun nia na thona tur nein a tho so to hnuwa a pick up dum chu diesel a thun khatir te a heta a thun tirna station a hian CCTV omin Ricardo chivel chu alang cheng hle bok ani ti chuan chonu alo herle me chuan Eleni chu afati ban alo hun ta ka wangin epsum lampan ba sa chuangin afanu po chu a hruai tel vele a dar ni le achen mevel chuan bas chu kalchanin bas nung bera annu fa chuan an thuduna ministry hnuwa bas chu dingin Eleni te nu fa chu an chuak ta a amai ro chu chuti lai chuan an omna tanga hlovak lawa CCTV hian pick up dum an lampana ron tlan chu alo la fu tlat mai le chu pick up chu Eleni te nu fa omna bul chi a chuan dingin basa CCTV oma chang chuan Ricardo a pick up truck atanga ron chuak chu a hmu theya ti chuan footpath a chuan Eleni te nu fa le nutling dang lo om ve mekin chuti lai chuan Ricardo mela chuan engma alang lawa chuta kam khat po chak chuak lo chuan a man roken chu ron phor chuakin an in hluya chauka chemte nge chu Ricardo chuan a hum taran maya Eleni chuan alo hmu vele hlauna le mang anna na me lavin a khat ngala mase au po au chwa ma hot chuan Ricardo chuan Eleni nungzanga tak chuan avit tapmia mai heta hian voi khat mai po du tok lo chuan Eleni chu dom betin chemte chu a phor chuaka chumi hnu chuan voi engemaw zat a hnunga chuan avit le ta pop pop maya lo hmutu nu ho lo om be te chu tre chuak twar twarin a hnuwa an soidanin Ricardo an anupui rong taka avi lai chuan a hmela engma ati lan lo thu soin in chirna emo lungai mel emo apumi alo ni in an soya second som pasari chungin Ricardo chuan Eleni chu voi sari avit man ani adu tok nu chuan Ricardo chu a pick up duma chuangin chak takin atlan ngal maya chuti meklain Eleni bula lo ombe de chuan ambulance ko watin police po anon thleng ve wata Eleni fanu lo viang him tu no chuan anu omdan chu hmu lo tir tum viau ma se atumna chu athlon mai ani se
naupang kum thum mi chu hoi chawin nu pakhat ne na chuan anu alo le to don lo thu soin lung che takin a chap ta vak vak maya ti chuan ambulance aron thlen be le chuan elini chu an zon lut ngala amai ro chu van doi thak takin damdoi in an thlen pui ma in aboral ta ani hetia tuala tha no hian record do chuan a thian dele a tho pui de chu wa bia in awa in puang veka heta hian anu pui elini a tha thu chu a shil vek aloni ti chuan darkar khatli a chan me hnu chuan record do pick up chu police stand lo ti dingin tual tha thu boy siam sakin an man zui ngal boka chu mai ba ka tual tha na man ruwa mi pui kara akena wangin thu boy dang an siam sak le nge nge a Ricardo Godin ho chu July ni khat kum sang ni som pakwa atang khan achung thu rel chan ni in thiam thu soi tur tle ma zong chu nei ve ma se ko chuan thiam no chan tirin July ni som pariat kum sang ni som pakwa khan ko chuan Ricardo Godin ho chu Elini Godin hoi thina thiam no chan tirin dam chunga lung ina tang tura achung thu rel sakin arei lo bira kum som ni pasari chung tang turati anita ani hetianga Ricardo che dan hi aten omin mishing pa ngaina an theilo tur thil atia anupui elini engtiklai poa mangai thin tu chu rong taka anu na lak sakin an fati mahun reng angai to alawa a thin rim na chu obbit zolavin engtika ma a alam le thei to lo tur thil atita si nu le pa tel lawa an fate an seilian tu chu an lainat om tak zeta hetiang thilten om tak ati thei hi Ricardo Godin ho hi adim om tak zet ani amai ro chu dikna thlazar noi chuan heng miten om tak tak te hian an phu tok shemna an mule nge nge thin ani